ngai thatu le thlir tu te song song in zaba in chi baile bek ule ole tun tum kan video chuan atak nge thil thleng tol thatu chin shiat lawa bo zui ta dei le kum som hi zet nuwa police na an man chhuadan chan chin ngai num tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlingin min lo thir sakin min lo ngai thak sak le cheu don ya ole amasa in mi tu emo in poilian tham tak lo khoita se an hu china na police ten an pan ma sak ber to chu achung te emo a thian ti le an ha tho pui te an nge ome chutiang zelin khol lama hu china na changkai tak mai mobile phone kan ti te bank account te le thil sang sanga in register na record atangin ani boka ma se chumi chu she ranin tol thato pakha chuan police ten ama an chui chui thein torle ani na song song chu no je bekin mi pui sang tam takara achin shet lavin abibo takmaka nima sila chutiang khopa film khol chu nima se thil pakhati sol chu alo nei tlat mai chu thil chu chutia kum som ni me bo to chu police ten a an chui chui ring to lavin an thei hnil to chuan alawin ngai mana ma se chu chu a thil ti sol pakhat lian tak chu alo ni don rang mai te pui khoi tu hi Vinod Sharma ani in Air Force a Clark na athok china ama hi Accra a Sailia ni ma se a hna awang hian Jammu and Kashmir le Uttar Pradesh a omnuwa Karnataka a in son lia ti chuan kumsang khazakwa somkwa paruka khan Air Force so zomin chunai hmuna kumruk chung a thole hnuwa kumsang ni kuma khan Gujarata Air Force Station Gandhinagara a thoketa a chuta chon a hna chu chhun zomin mani in alwata ani ti chuan chu in lo na bulmaya chuan chung ko pakhat cheng be bukin anni chuan fanu pahni ani to ngi a chutianga in chen om hnai rang ta chu nu ber Urmilai le Vinod Sharma te chu anin ngai na chhaudonin anin hmuta fo maya anu a phe chuan in ngai zong chhauta hialin chu thil chu Urmilai pasalina a hriat nu a phe chuan anopi fanau te chu a chwa sunjui ta de ya hemi nu a hian Vinod Sharma chuan Urmilai fa te chu afa angchi a en tur tho tiamin ani ne zui veli a te chuan anom na hmuna chuan khosa chhun som zelin kum ingma chen hnuwa Vinod Sharma chu Burulia chuan an transfer ta thuta ma se kum hni chung Burulia a tho hnuwa anu pui fanau te chen na hmun Gandhinagara chuan aron om vele ta ani amai ro chu chuta chuan a hlori ngo chu a be thambe emema Urmilai chuan Vinod Sharma hne na chuan aklak na chu bansan tur le mundanga na thola tur zon mai chu tha a hria thu soin chutiang thu an no pa an soidon hnuwa chuan Gandhinagar chu chhuasanin mundanga chuan an penta a chuta po chuan in chu valo in Vinod Sharma chuan sumdona lian bak lavin bul atran ve ta ngala heta anin luana nei to pa hi lunghu cher tu ni in dor anei boka chutiang ni awang chuan Vinod Sharma te ina chuan lunghu cherna a thok tu de chu lo chongkai ve fo theinin chungjinga mi pakhat chu midang zong aya kal jing bikin reilo te hnuwa phe chuan Urmilai nen chuan anin ngai zong ve le tamaya chu thu Vinod Sharma an alo hriat hnuwa chuan anu pa in kara chuan in hmu thiam lo na nasa tak chu ron thleng halin chu thilawang chuan tuk tha reng po an nei hle thei to lawa heng hunla hian Vinod Sharma le Urmilai te hian papa pakhat nei le to in Urmilai famasa pahni tenen khan fa pathum an nei to tina ni chu ya chuan chung ko hlim le in lung rual tak ni thin kha Vinod Sharma te no pa chu ni tin anin hau to se maya chu mai ba ka anin chung khur boy na chu an thenom te po chuan an lo hriat pha ve ta hial buka chuti lai mekin Vinod ala anopoi khosak dana wang chuan alung oi hlei themi ulo ani tin nun man te chu thinjim na a khadrem theinin anu a phe chuan poi khoi do na lian tak chu anei tir ta hial bok ani te chuan kumsang ni pali December thla aron in har chhoka ni kha chu Vinod Sharma anna atanga aban hnuwa an in lama a hotur chuan thil engemaw hmu ani te tlat mai chu thil chu an in a thlen ma hre chuan an in atanga anupui ngai zong ron chhok che chu va hmu thutin chu vele thinjim na in a khat le ta ngala chumi hnu chuan anupui Urmilai omna chu opan ding ngal chatin enge thil om zia ti in avasol sui ta ngala heti lai me khian Urmilai chu in soifia tumna sate ma se Vinod Sharma chu a thinjim ain sum zo to lawani ber anupui Urmilai chu a thinjim in sum zo to lo chuan a ngonga chuan rek zuin chu du tok mai lo chuan an bul hnaya thir tiang lo om chuan a tak main a chuta chor maya chumi hnuwa chuan
Urmila chu chuata chuan tlozin ka po chhon lovin aboral takngal ani nima sila reilauti avino sarma chu thil ti awang chuan hlo thona ron khat ngalin ama kut ngin tola thati po chu a hrechiang ta maya chu mai ba ka a me chimhanga em har san tam takara nupui ane chu chuata chuan nunna nei to lauti sha takhian amuba mai si chu mai ni lovin anin chung nuam tak le ha cholna na a man thin nge chu crime scene a chuan alo changjota a ma se chu thil thlen lai chuan urmilai fanoti pahni chu an pi bula an omlai ni hlovin an fapa no pangber ero chu tol thana hna chuan omve thonga chumi ni wan chuan vina sarma chuan an mo motor tlema zong chu beka akhung vek nuwa a fapa chu a chha pui ta wangwanga chumi hnu chuan rail station lampanin an ko hlui lam chu apan le ta ani te chuan atuka in nei to pa chu vina sarma te na chuan na thilawanga han kalin voi tam tak kong khar akik nu po a tu ma ina an ron chhon tak silawa chuan angai thalo chuan a cha biken hmang chuan hong taringota ma se chutia in chunga lu cha chu a thil mo chuan a thong tak zet ani ber chu a thil mo chu urmilai ruang chuata thisenina a bol kha bek chu wa mu in rang takin police tam a kol zui tawata hemi hnu hian chople chelin police po chu ron thlengin ngun taka ruang omdan an indik nuwa urmilai chu rong taka tha ani ti chu an fin fia zui ta bok ani heti lai mi khian vino sarma ero chu mu to reng reng omlawa chu mai ba ka a fapa nen chuan bo zui hmakin anupui ruang bak chu no chhia ani lawa tin anupui ruang chu a report lo awang le chin hriat lawa a bo tak dei wang chuan vino sarma chu rin hel ma saber ni lo thi talovin police chuan a chin chu an chui ngal te char chara chuta an chui zel na chuan gujarat lama ain lona khan a document le id te alo thelu to awangin chuta tang chuan vino sarma pian ni seilena chu akra ani thude an che theida bokani te chuan chu thu police na an chat vele chuan akra lam chu an pan le takngal wata nima sila vino sarma motor reng reng chu alo om holo chumi ni wang chuan tim chen khat phei chu hmuna chuan ria khialin vino sarma chu an no chang ta boka ma se an hu china chuan ma son na ero chu an mu ho lo thung te chuan vino sarma zon ha chu dar zau ta zelin a chung te le a thian hnai bai te thleng chuan an chui le ta boka ma se hlim tharal le ang mai in vino sarma chu abo mak mai si chutiang chuan kumsang ni som ni pali thleng po khan ama zon ha chu chun zom zel ni ma se ma son na ero chu mu to reng reng omlawa chu mai ba ka a passport size tak ngel po kha an nei si lo ne lo nei po ni te reng se kum som ni hnu a chuan alan dan kha adanglam be to dona chumi ni wang chuan mi pui kara ol sam takin abi bo thei thoi don ani ti chu police chuan an che chiangin chu thilawang chuan an be dong leklik to a chu mai ni lovin kong han dap dan tur po chu an che to lo hle bok ani te chuan hun aliam ta sela kum som ni me oliam hnuwa chuan vino sarma chu theigil ani janta a case po chu khoi sui lo chuan om tarenga ma se ni kum ma sa mai kum sang ni som ni palia khan police doctor pakhat chuan case lui to tak tak la chin fel si lo ho chu la chhuakin zir chiana te ani ta a chung case nga chuan urmilai tha case po kha ombe bukin chu case chui chwa lawa alo reng ti a mo chuan special team te adin hnuwa vino sarma zon ha chu an kalpui chan le ta a chuta an hu china kal zela chuan vino sarma seilena hun akra chuan a chanchin nge ven turin police chu an bakal takngala ma se thu thar engma chu om lo ba ka an thu ria chun omla chu vino sarma chuan khang kum som ni chung khan a chung te le aleina hnai tu ma atlo po lo ti che chu ni a ma se police chuan beidong do chong lovin vino sarma chui na chu an la kalpui zel thowa nima sila ama biak po theina tur sang sang te chu lakhom be bok ma se are wang mai si ani amai ro chu police chuan ngai dan thar nei le in chuta chuan vino sarma record lui zong zong te chu an chui le ta a chuta chuan surata air force a clock na alo thok to thina ni ti chu hria chhuani in chulai a thian dile a chung den na tanga a chanchin tlem zong an hria the chu anin be si ta a ma se a bank account na tang da chuan ngor takin chuin zong ma se account chu alo thibek to ani ti hriat ani le ta a chutiang zel chuan GST number register atang point vino sarma ti hming zong zong chu lakhom ma se a chanchin reng reng chu hriat ani thei chong lawa chumi ni wang chuan ram chunga crime record le national database atang point vino sarma hming chu zon ani le boka ma se chuta po chuan an mu thei chong reng reng si lo
ti chuan social media atang ti le phone number atang te chuan Vinod Sharma chui theina song po chu dap chhuak vek ma se a re tlok mai se ani nima sila chu tianga bedona kara chuan police officer pakhat chuan thil ngai to chwa thar aron nei da hlo mai chu kumsang ni somni kuma COVID-19 pandemic a khan COVID vaccine ala vengi don ni ti chu ngai dan ani ta a chuta chuan atin te chu shil ngalin vaccine na to song zinga khan Vinod Sharma ti mingpu chu an phek zon da chema ma se Vinod Sharma ti mingpu chu an lo tam nga mai chumi wang chuan akra le a chevel hmuna vaccine la to te ming chu an mi tum le ta a chuta chuan hun pu adu rein ngor le zwalin an chui le tangat ngata chung kha chu chutia record an en diklai chuan vaccination certificate noya chetra Vinod Sharma ti ming chu an hmuta hlova chu thil an hmu chuan nu chui tu te me chu ala ta zar mai chu vele certificate chu la chhok ngalin anei tu te chena zong chhok to chuan an che chhok ta ngala helai mun hi akra bula kho pakhat lo ni nge in chu certificate nei tu chu an chui chwa thei hlo chuan an mi zon lai mek Vinod Sharma ani nge ya rinna an nei tlat bok ani te chuan chu hmuna chuan bakal ngalin an chena chu an ba chui chhok ta ngala chuta chuan government surveyor anga ba in chalin kongkhar chu an han kik dat data chuta nu pakhat thian kongka chu ron hongin police chuan chetra Vinod Sharma in ani le ni lo ta chu an han zota heta hian police chuan fing takin surveyor anga an nan du awang chuan papera thil engemaw te chu an chek moi ve boka te chuan he in a hian midang cheng ve an omem tia zona chu zot le ngalin chuta chono chuan o ome fapa pahni kan neya pakhat jok chu kumsom hni pathumi ni en na athok me ka tin ka pasal Vinod Sharma pokha aum ve atita a ma se nu chui tu te chuan pa ngai takhian I pasal chu engnangi atho anan ti zombe le zata chumi hnuwa chono chuan ka pasal Vinod Sharma chuan chokme azor thin thu asoita a hemi hnu hian nu chui tu te chuan government survey anni angin I pasal Vinod Sharma chu kan be thengem ti in thiam takin an be le a chuta chono chuan rin helna po nei emem lovin ka pasal chokme zorna lama nu chui tu te chu a shwaita ani te chuan nu chui tu te Vinod Sharma omna an ba thlen hnuwa hian kumsom hni chuang lai mai a chin chang an lo chui to Vinod Sharma ngei ni ti rina chu an nei nget ta ngal mi a ma se chu tiang maya man thei ani lo ni ti chu sia in Vinod Sharma hna chuan surveyor an ni thote an soiba ka zona sang du chu an zo ta ngala chuti lai mek chuan Vinod Sharma po chuan rin helna po nei lem no chuan pa ngai taka lo chang ve zelin hetia zona te anin zo hnuwa hian nu chui tu te chu hole tumni om tak hian an om ta a ma se chuti lai tak chuan nu chui tu te zinga pakhat chu hoilet le in Vinod Sharma chu chiang tak le fia taka en chung hian Vinod Sharma ini em ati chhuak ta hlul maya reilo te chung chu are ta duak mai chuta officer chuan Vinod Sharma chu chiang taka en karin boruak re tak chu voile khata chuan aron in thlak ta hloka chuti lai mek chuan Vinod Sharma mela a thlabarna le a hlau thona po chu an hmu mai bi khaulo engtiang point in thup tum ma se a mela chuan alang tlat si ani te chuan police chuan kotkol bun tir ngalin Gujarat police an ni thole kumsom hni te me mai an zon thote soin an ma ni zui ngal tur chuan an shil ta ngala ma se atira chuan Vinod Sharma chuan an mi zon lai ani lo thole thilshia swalpal awm thote soin a phana sawe hle maya ma se chu ti lai mek chuan anu pui chuan surata chuan na I thok thin ani lom ni aron ti ta khau maya anu pui chu en wangin are tlok ani ber ma se are ri ero chu a ring viau loi si te chuan Vinod Sharma chu zoimonga ron tong chwakin o ke hi Vinod Sharma chu kani e urmilai kha ka tha ania kamin zana la khan ka fapa nen kan tlan bo ngalani chanchin buale TV ya ka ming chu adar choi ya chuta chuan ka mel malian ber chu kani na ka identity nge ni ti ka hre chhuak ta a chumi bang chuan social media ka khoilo ba ka mani pol pu in mobile phone po ka nei du talo ani tin he dor po hi ka mingin ka da tu lawa ka ming le kani na lan the na song no je vekin hun ka manga lekha pui mo te mobile phone le sarkar changa ka minglana song po kha ka thai bo veka he ka dor nge po hi kanu pui mingin ka da bo kani te in asoi chhuak ta ani te chuan am atang chuan chhui zui tor engma nu chhelo ma se anu puina COVID vaccine certificate ama minga azia palawang khan man chwa aloni ta a tin Vinod Sharma chu man ani hnu a hian
a fapa tuala tha zana atlan bo puitak po kha tlangwal kum somni pathum lai lo ni to in private company a thok be mek boka le chuan ani po hian apa poi khoina chaw hre be lo ma se police in anman ti asha jwal hian rang takin surata a phebe ta ngala le chuan kum somni chuang lai lo bi ro to dan kala khosa tol thatto venu sarma cho man ni in dam chunga lungina tang tura shim anita ani ole khate som kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama inno soi be le chho do nia